Falkland leh Ramhlun Venglai thlanmual sawisak a nih dan leh a sualsamtu chanchin te eng ang takin nge thlanmual chu a khawih i han en ho teh ang u. Thlanmual sawisatu leh khawihtu rubotu hi Vanlalfela kum 37 Salem veng inti a ni e. A tawp thleng lo en a. Min la subscribe lo ten min lo subscribe sak theuh turin kan han ngen cheu a ni. Tunah a hmun kan tlawhna video chu i han en ho teh ang. Tunlai chu Falkland kan ti deuh reng mai a nih hi. Vawiin hi July ni 22, 2026 nilai a ni a. Thlanmual kan hmangaih kal ta te thawh lehna hun nghaka an zalna an muthilhna hmun Hi veng thenkhat khaw thenkhatah chuan fam rolungmual te pawh an ti a, chutiang taka kan hmangaih te zalna hmun chu nimin piah deuh mai khan mi pakhatin nasa takin lo suasamin an cross phun te lo la bo lo chhaw chhe nasa mai a, chu chu in han en kual teh ang. Tichuan, a sawisatu hi man a nih tawh thu te kan rawn sawi dawn a ni. Eng ang takin nge a lo sawisak a, a lo tihchhiat a, a lo khawih tih te kan han en dawn a ni. Tichuan, ding lam ah heti hi ni a, tichuan vei lam kan en thla hmasa ang. Vei lam ah hian hei han hmuh theih mai ah pawh cross a kham phei tak a kha a lo la hlawm a lo la teuh mai a chu chu kan luh thlak tan tir atang hian in han en teh ang sawi tawh angin helai hi Falkland thlanmual number one tih a ni a Falkland east ah khuan number two thlanmual number two a awm a ni tichuan vei lam kan en hmain thlanmual chu i han en kual thuak thuak teh ang. He lampang hi chu lungphun a tam a, a sua sam lutuk lo deuh an ti a tichuan khilai kawng step chhuah chiah hi kawngpui a ni a L_P_S arena bula chhuah chhohna kha a ni a tichuan a chhak kawng chhak khi thlanmual tho a ni a amaherawh chu a khah tawh avangin he lam kawng thlang lamah hian eh a han tih thlak zel a ni a tichuan vei lam chu i han en teh ang. Aw hei a lu bul ti mai ang hei a lu a lo bul deuh nuaih mai a pawi hle mai an chhungte tan chuan a na dawn em mai hei hei te hi heti hi a ni a cross a kham phei lai zel a khati hian a la ta zel a hemi hi a ngheh em avangin hei cement a chhun a nih avangin eh plaster ngheh tlat a nih avangin a. A ban hi chu la thei lo tih a chiang a hemi a kham phei zel a hi a lak a chu a ni ta a ni pawi hle mai a kan chhungte kan hmangaih te thlan mawi taka roh taka kan chei leh kan tihfai thin Christmas dawnah phei chuan nasa taka kan chei thin kha ti hian a cross phei lai hi a la bo ta zel a la bo ta zel a. A sual thlak mang e aw hei pawh hei a kham phei zel a kha ti hian hei a lu a bul ta zel a ni a va han buai thlak in hetiang hi chu a va han tha lo tak e aw ti hian a ni a tichuan saw laiah pawh sawn hei cross an phun hrim hrim a hi aluminium Hemi hralh theih chi hi a ni tlangpui a heta pawh hi a lo bul leh a hei pawh hei heti khawp hian an kilh nghet a heti khawp a an kilh nghet chung pawh hian a vaw chhia a hei a khi a khik te pawh ti hian a lak na velah ni ngei tur a ni khatiang khan a cross a kham phei lai zel a hi. A lo vaw thlawn a, a lo la a, hei hi a titu kan sawi tawh ang khan an man tawh a chanchin nakinah chiang deuh zawkin kan rawn sawi ang a, a pawi khawp mai a hei an chhungte tan a thinrim thlak dawn lutuk tih hi a hriat reng a, cross hrim hrim lungphun loh leh hetiang anga cement a an tih loh cross a an phun hrim hrim a hi a la tam khawp mai a hei hei te pawh hi hei hei hi hralh theih chi kha a ni tlat mai a hei heti hian screw te pawh a la awm a. Chu chu ahh kham phei apiang kha la ta ni khu thlang lamah te pawh a nia tah hian kan chhuk thlang a in han en teh ang kan sawi tawh angin aw a dawt zelin kan en ang hei hei pawh a ni a a thaw thawm te hi nei ve ngei ang amaherawhchu thlanmual hi fal ve tho a. A va han pawi em aw hetiang thlan mual cross phun te hial han cross phun te hial han lak sak duah mai chu han ruk duah mai chu a zia lo hle mai a tichuan hei helai te pawh a nia hei tihian aw. Hei a nia, hei a thlangah a ni leh a, chuan khu cross phun hrim hrim a khu chu tihian hei a bul a phah kham phei hi chu bo ta vek mai a ni. Thil mak a ni khawvel sualna lir te a nghing a nghing anga sualna te a pung anga tih ang deuh kha a ni a, kan sual dan hi a na mai tawh lo khawp mai a. Awi awm loh thil hi a va han thleng tam tawh teh reng em amaherawh chu helai mi hi chu a la lo hram a helai pahnih hi engtia la lo nge hma bakah la dah nge hetiang khawp hi eh a sawi sak dan leh a lak dan a ni a tichuan ramhlun aw khute te pawh khu a awm a Falkland thlanmual bikah hian cross kan tih hi 14 vel. A sawi sa a, a ti chhia a, a kham phei a la bo va. He a lak bo hi thir chhe hralhna ah a hralh thin an ti a ni. Khu lai pawh khu awm a in en leh law law teh ang. Hei kan sawi tawh angin Falkland thlanmual number pakhatna number one tih a ni a. Hei helai pawh hi hei tihian a kham phei a kha lo la ve leh bawk a. Mithi chhungten min lo hrethiam sela anmahni tih lan hrim hrim kan tum vang ni lovin he rukru leh mi pakhatina a sawi sak a suasam dan hi mi dangin veng dangin khaw dangin tuar tawh lo se khaw dangah thlanmual dang hrim hrimah thleng tawh lo se tih kha kan duh vanga eh kan tih vanga hetia han la kual leh a mipui inhriattirna te pawh a niang chu. Kan fimkhur chu thu hran ni se hetiang a la duh hralh duh hetiang thlan mual em a cross pawh la duh te an awm tawh lohna turin hetianga sual sam ching an awm tawh lohna tura hetianga han la kual hi kan ni a pawi khawp mai a hei a kham phei kha ti hian ah pakhat mah awm tawh lo a helaiah phei chuan panga paruk vel a lang thei a a piah sawn pahnih. Chuan helai a piah pahnih inkarah sawn saw ahh pakhat chu tuam an tuam ringawt niin a lang a saw pawh saw a pawi tak zet a hetiang hi thleng tawh lo se kan duh tak zet zet a sawi tawh angin hei hi thir chhe hralhna ah a hralh an ti a chu chu helai a a suasam cross a la tih Falkland Branch yma Kumpuan Committee ina a hriat rual khan an veh a an ral khel a ni dik tak chuan tu tak tih niang maw. Hetiang khawpa thlan muala kan hmangaihte thlan cross sawisatu hi eng mi tak niang maw tiin an hriat atangin an veh nasa mai a, an ral khel nasa mai a, an han chang thin a, an chang chhuak lawk lova ni thum ni li vel lai an rin loh tak tak khan a lo khawih zel a ni. Chu chu an han chang thin a tlawm ngaiin. Amaherawh chu veng dang dang atangin hetiang lo khawih leh lo rinhlelh an neih tawh thu te an han hria a, an han inbe kual a. Tichuan a chang tak takin an chang a, ni thum ni li vel dawn niin ka hria ka hriat sual loh chuan khatia an chan ah kha chuan khatiang a chang na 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 leh ve na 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 veng chhung veng khat Branch yma Kumpuan Committee ina an han chan takah chuan eh an han chang chhuak ta a, an man ta a ni. Falkland thlanmual chauh hi lo khawih lo va, Ramhlun Venglai thlanmual te pawh lo suasam tawh. thin a ni, lo la nasa tawh mai a. Kan han hriat chian danah chuan ramhlun venglai thlan hemi a cross aluminium kan tih a hralh theih chi a lo lak zawng zawng a phei chu thlan 18 a mi a lo la in lo suasam tawh a ni. Chu chu Falkland bikah hian Falkland thlan mual bikah hian 14 lai a la a ti chhia a suasam tih a ni a, chu chu a na mai lo khawp mai a. Sual Setana hnathawh tih loh rual a ni lova, a rap thlak khawp mai a, heng te chu kan ngaihtuah phak ngai loh, kan hriat ngai loh, kan hriat a pawh kan rin ngai loh, a thleng ang tih pawh kan rin phak bak a ni a, chutiang chu thlanmual, Falkland thlanmualah ngei te, ramhmun venglai thlanmualah ngei te pawh an thleng ta chu a ni a, helam ding lam hi chu tlemin a him deuh hlek a. A lawmawm a, zia lo tak zet zet a ni. Tichuan eh an man a chanchina hi hetiang hian sawi ta ila. Falkland Branch yma Kumpuan Committee in an han chan a, an han veh tak tak khan an man chhuak ta a. Tichuan ramhlun veng lai eh yma lampang te phone in an pahnihin Branch pahnih chuan ro an han rel a, tichuan ah Mizo hi Kristian ringtu kan nih na lang chiang ka ti khawp mai an rorel ah pawh hian ro an han rel dun ah chuan ama sawisak leh kut thlak vak a zel han tan tir khan awmzia a nei thui lo nia hria in TBCC lamah tawngtai Bethel Camping Centre lamah dah thlak an rel a, tichuan ni 20 nge ni 21 khan aw branch hruaitute kumpuan hruaitute leh ah mi dang dangin tlawm ngaiin motor in camping centre eh tawngtai Bethel Camping Centre chuan an zu dah lut ta a ni. He hmangaihna nen a harh chhuah theih nan tiin he thlanmual rapthlak taka sawisatu chu a harh chhuah theih nan tiin Tawngtai Bethel Camping Centre ah an zu dah lut ta a. Nia an sualna chuan an khawngaihthlak viau rualin hetiang ang ti duh khawpa sualin hna thawk kha pawi khawp mai a. Chu chu vawiina kan han tih lanna chhan kher pawh khaw dang Mizoram chhung ti mai ang aw, Mizoram chhunga khaw dang leh veng dang zawng zawng te pawh in thlanmual eh kan kan nei vek a, kan thlanmual sawisatu te an lo awm a nih chuan inhrilh hriat ran a. Thlanmual em pawh sawisa duhtu hi chu a hria apiangin a kan zawn chhuah a, kan man a, hetiang hi thleng tawh lo se ti a hma kan lak tlan te pawh a tha hle mai tih laia kha kan han sawi lang duh a, tichuan sawi leh sawi hnu uaima hruaitu te khawtlang hruaitu te mi tlawm ngai te an fak awm thin khawp mai a, khawngaihna nen lainatna nen eh. Ro an han rel thin a, heng te hi chu vuak hrep a, a zela dah chi ni awm tak a nih laiin a step dang ring lo tu te ram te chu ni se an vaw hlum duh ang chutiang vel chu a ni a, amaherawh chu chutiang chu thleng lovin eh a lo pian thar a, a lo harh chhuah theihna turin Tawngtai Bethel Camping Centre ah an dah lut ta a ni. Kan lo hriat zel danin Tawngtai Bethel Camping Centre a an han dah pawh hi Ramhlun Venglai Branch yma lam te leh Falkland lam te eh inberawnin pawisa ngai leh khatiang senso te pawh kha intum sem turin an in berem ni awm tak ten kan lo hria a, chutiang khawp chuan hmangaihna in khawngaihna in ro an rel a. Lawmawm hle mai. Amaherawh chu helai thlanmual kan hmangaih kal ta ten thawh lehna hun nghak a, thawh lehna hun nghak a an zalna hmun heti tak mai a an suasam erawh a lungchhiat thlak a, a thinrim thlak a. An chhungte tan hian eng ang taka na nge ni dawn ni? Tin sum leh pai sen te pawh a sang a, a tha thei ang bera an han buatsaih lai a, an han siam ve lai a, mi pakhat Ina a hralh mai mai tura an han suasam an han khawng chhia a an han la bo vek te hi a thinrim thlak a an hming te khatiang zawng zawng pawh kha tikhan a inbel si a chutiang zawng zawng chu a la bo a nih chu rapthlak hle mai. Heng hi kan hre khat khawpin a rinawm a, hemi video lo en tu tan pawh mak in tih ka ring thil mak tak a ni a, heng hi khaw dangah te veng dangah te thleng tawh lo se kan duh tak zet zet a, tin eh Falkland Branch yma Kumpuan Committee te an fakawm khawp mai a. Kan sawi tawh ang khan a tira an hriat tan tirh phei chuan mak an ti a, an ral khel a, engtin nge niang tiin aaa misual ral bei takin an bei a nih avang chu a mak em a, an hmu thei si lo a, chhunah an han hmu a, chhun en laiin tichuan a khawih ngam an ring tawh lo va, amaherawhchu tuk an zu kal khan A dang a lo khawih leh zel mai kha a ngam pat dana kha mak an ti a, tichuan an han chang chho ta kha a ni a, tichuan tlawmngaia an han chang chho ta na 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 chu eh a tawpah chuan an han man ta a, eh pawi in a zahthlak te pawh zahthlak a ni, pawi khawp mai a, hemi a cross bo eh mithi chhung te pawh. Lainat awm hle mai kan tawrhpui hle mai tih kha kan han sawi leh ni sela hei an thlan phun an lung phun cross phun eh a lu phei a kham phei a cross phei laia kha an bul fuk mai chu nia zia lo tak zet zet a ni tih lai kha vawiinah veng dang te khaw dang te hetiang tawng kan lo awm a nih pawn a rang thei ang ber a eh kan inhrilh hriat a kan man chhuah a ah an chungah hremna na zawk te pawh kan pek a hetiang hi thleng tawh a thlen tawh lohna tura hma kan lak te pawh a tha awm e. Hemi thlanmual sawisatu rukru thlanmual cross la a hralhtu sawisatu manna kawngah Falkland Branch yma leh Kumpuan Committee te an thawk rim em em a, mi tlawmngai te an ha em em a, an fak awm tak zet a ni. Hetiang hian veng chhung khawtlang him nan hna hna nasa takin an thawk thin a, hei pawh hi chutianga hah taka rim taka an zawnna leh an vehna avanga man thei kan ni a an ni a chu chu Falkland kan sawi zau leh duh chu Falkland Branch yma Kumpuan Committee hi Falkland vengah hian Falkland veng pumpuiah hian englai pawn an duty a zu ruih theih thil tih te helama ah damdawi zuar leh ti thin te ruih theih thil rawn ti thin te ah buaina siam leh Khawtlang leh veng chhung tana hnawksak te vengin an duty zan tina rim takin a tlaivar dawn dawnin an thawk thin a ni tih kha lo hre ta ila. Zoram mipui te pawh Falkland vengah hian bengchheng leh midang tana hnawksak khawpa rawn awm lo tur leh ruihtheih thil te rawn ti lo turin Falkland Branch yma Kumpuan Committee chuan a ngen tak meuh meuh a ni. Chu chu tun tumah hian kan han sawi lang duh a. Chu bakah helai thlanmual bawr vel hi a ruihhlo tih nan leh zui nan te damdawi tih nan te hei a fian rial ang reng phian a. Kan sawi ang khan kawng chung pawh khi thlanmual tho a nia khi thlanmual in chawlhbuk kha a ni a. Chutiang ang chuan helai hi fian rial nuam riau a. Veng tam takin eh ruihtheih thil tih nan te, zu inho nan te, nuam tawl nan te an rawn hmang fo mai a. Hei te pawh hi Falkland Branch yma leh Kumpuan Committee te leh khawtlang chuan a do dal a, a phal lo va, an duty zan tin kan tih tawh kha. Chutianga man in tawh palh a buaina siam te thil tha lo ti a rawn kal leh khatiang rawn ti thin te in awm a nih chuan Falkland Branch yma leh khawtlang in na takin inchungah thununna action a la dawn a ni tih te kha kan han sawi lang tel ni sela chu chu kha kha vawiina Falkland thlanmual lo sawi sakna hmun kan han tlawhna te chu ni sela kan sawi tawng khan Hemi sawisatu a cross kham phei zawng zawng lo la a lo hralhtu hi man a ni tawh a, TBCC ah khung dah luh a ni tawh a ni tih kha kan han sawi a ni e. Tih te kha kan han tih lan theih leh kan han sawi theih te chu ni leh phawt rawh se.